tuna mar chamuna ka kalme ke o America mizopa huana lo kan ti ve me niang chu kan fe ani vo in chu ka kal ve thei lo me ya ka lom le me ma ro chu thlai hi a lo rem to tran deuh zo ka hei ka kal ve thei huna chuan heng hi marcha te ni a ka lei tau don ani thlasik chung dai tur frozen turin ka la tau don ani vo in chu nuam ka ti hle ka har song mai chuan king khi phui nam ani a phui nam mun te chuan hei hi an thur len ni a kalunga leng hle ni khi lai khi nge ni hei hi an thur ani a an thur khi lai khi o an hling te akara hen fren omboka nei tunu ten wak na samai ki hi sam trok len ani hi sam trok om na mun sam trok a avanwam em kalunga leng te mai bo in chu ki lai ki tham ania ron fe ve te po thlai lei du thian te ho an ron kal ve ni khi